Pathian thu kan sawi tur chu Krista thisen hlu tih a ni a. Kan innghahna tur Pathian thu i lo ngaithla nghal ang u. Johana bung 19 chang 32 Chanchin tha Johana ziak bung 19 chang 32 atangin chang 34 zovin Tin sipai hotu chu a lo kal a, a hnena kraws-a an khen beh mi tawntir leh mi pakhat chu an ke te an ti tliak a. Nimahsela Isua kiangah an lo kal a, a thi tawh reng tih an hria a, a ke te an ti tliak ve lo va. Nimahsela sipai te zinga mi pakhatin a nakah feiin a chhun a, tichuan thisen leh tui a chhuak ta nghal a. Thisen leh tui a chhuak ta nghal a. Petera thawn khat bung khat chang 18 leh 19, Petera lehkha thawn pakhatna bung khat chang 18 leh 19 i ngaihthlak chhunzawm ang u. In thlahtute pek chhawn, in awm dan engkhaw lawi lo laka ta chu Thil chhe thei, tangka leh rangka chaka tlan in ni lo va, beram no, hmelhem lo leh bawlhhlawh kai lo thisen anga Krista thisen hlu chuan tlan in ni zawk tih in hre si a. Efesi bungkhat chang sarih chhiar chhunzawm ang. A thisen avangin amah chuan kan tlanna kan nei a ni. A khawngaihna ngah ang zia ang zela kan bawh chhiatna te ngaihdamna chu kan Kristian hlabu number 79 ah chuan thisen hlu thisen hlu thing kraws chunga luang khan sual laka min tlanin misual thiam min chantir misual dum ber A varna chu a chang hi chuan a ti ai hian ka tia sak te hi ka ching a, a phuahtun min haw lo vang chu maw. Mit misual dum ber a varna chu Kalvari thisen hlu a ni. Aw thisen thisen hlu van kawng min hawn sak tu, vanram min thlen hunin kan hla chuai lo tur chu Thisen, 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 thisen tiin bang lovin kan zai ang, i tawngtai ang u. Lalpa, kan Pathian chungnung ber min hmangaihtu, Pathian beram no, khawvel sual kalpuitu, Kan Lal Isua Krista thisen thianghlima silfai kan nih hi ropui kan va ti tak em! Zaninah hian Krista thisen hlu tak kan tana chhuak avang khan i hming kan fak a lawmthu kan hrilh a che. Khawngaih takin Lalpa zaninah hian kan zavai hian Isua kraws mak tak chunga ropuina lal thi kha kan hlawkna ber kan ngaih nep a, chapo uanna te kan ngaihtlawm ve theihna turin Thlarau Thianghlimin min hmuh tir ang che. Lalpa zaninah hian rilru helhkam nei leh inthiam lo chunga Sual in a tihbuai mek te sual tlen fai nan kan tan Krista thisen hi la tha tawk tih Thlarau Thianghlimin min hriat tir la. Thlarau mita kan hmuh theihna turin Lalpa i kohhranah leh kan thinlungah hian chu thisen lui mak taka luang kan damna thisen lui chu rawn luan luh tir la. Chuta insufai thei tur chuan Thlarau Thianghlimin kan zaiin min pui ang che. I thuchah te mal min sawmsak turin kan Lalpa Isua Krista hmingin kan dil e. Amen. Krista thisen hlu zaninah hian kan zingah sual khawih tawh. Kim ki taka rawn inkhawm kan awm thei a. Tin, i nun khan sual tunah hian a pai mek mai thei a. Han thinthlak in tum a, han inthiam chawp in tum a, a changin i inthiam a, a changin thi dawnin i inhria a, ngaihdamna a changin i inchantir a, a changin i inchantir thei bawk si lo va, a manganthlak tiraw hnawk i ti em? Pathian lakah kimki tak ten i awm thin tiraw? I sualna chuan thiam loh a chantir dawn che ni. Kan Bible hian Rom bungruk chang 23 ah khan sual man chu thihna a ni a tih tlat avangin sual nangmah i kawl tlat si chuan ni e i thi dawn a ni, hrem i ni dawn a ni. Chu chu Bible in min hrilh dan a ni tlat. Tin, hlauh i nei thin em? Nizanah te khan chhuan lam tih thupui hmangin Pathian thu kan zir ho kha nia. Inngaihtuah zuia zan i mun hmunah te khan i chhuan lam kha Pathian rorelna hmaah inchhawp chhuak thin a, a tling tawk dawn lovin i hria tiraw? A buaithlak. I nuin a hriatpui lo, i pain a hriatpui lo, i kawppui, i nupui pasalin a hriatpui lo tunah hian hnawk tih deuh te kha i nei tiraw? Zaninah hian chung chu Pathian hian min hriatsak avangin Juda maicham chunga ran thisen luang tawh ina a tlen fai sak thei lo che kha sual ser min an hmuh che pawha nangmahah reminder hriat nawn tirna awm ang maia tu emaw ni i hmuh a sual ser tlat amaherawh chu Juda maicham chunga ran thisen luang ina a tihfai thei loh. I thianten a ho lutuk, a ho lutuk an han ti thin a, mahse zana in mutpui a ho tlat lo, buai tlat. Chu chuan harsatna min siam a, min ti mang ang a ni tiraw? Zaninah hian chanchin tha khawvelina a changa min rawn tih a bosak a changa bo leh lo ang ni lova, Krista inthawina thisen chuan sual ser a ti reh thei. Chu thisen hlutna chu zaninah hian kan zir dawn a. Krista thisen hlut tak chhuak chu ka tan a hlu a ni. Hlauhna leh rinhlelhna ata ka thlarau a chawl ti a Kohhran member Krista thisen a hahdam thlap, Krista thisen a chawl thlap. Tuten emaw an sawi avang mai maia inringhlel tawh lo tur, Krista thisena bual fai a i awm theihna turin he thuchah hi Thlarau Thianghlimin mal a sawmsak che ka beisei a ni. Thisen pawimawhna kan sawi hmasa ang e. Engatinge thisen kher? Naupang deuh leh tleirawl deuh pawh khanin scientific tak pawhin in ngaihtuah, in lo ngaihtuah thiam ka ring a, tihian kan sawi ang e. Tawi te tein pakhatnaah chuan Hebrai bungkua chang 22 ah khan thisen chhuah lovin ngaihdamna reng a awm lo a tih avang a nia, thisen kher kan sei dawn ni. Chu Bible chang Hebrai bungkua chang 22 chu hetiang hi a ni, Tin, dan thu zawngin engkim thaw mai hi thisena tih thianghlimin a awm thin a, thisen chhuah lovin ngaihdamna reng a awm lo. Zaninah hian tu pawi kan sawi lo vang chu maw? A khak khak chu Bible pelin kan lo kal tihna a ni mai ang a, an thinlung tihnat ka tum avanga sawi ka ni lo va, kan sawi hram teh ang. Sabbath, Sunday, ser dik leh dik loh avang hian thiam i chang lo ang. Baptisma hnim phum leh phum loh avang hian ngaihdamna i chang ngai lo ang. A chhan chu maw? Genesis atanga thupuan thleng hian chutiang thuchah chu pakhat mah a awm lo. Vawksa ei leh ei lo avang te, ei thiang leh thiang lo avang te leh eng pawl emaw chumi pawl emaw i nih avang leh tin eng eng emaw ni thuthlung mak tak tak avang khan i dam ngai lo vang. A chhan chu maw? Bible Genesis thu thupuan hian chutiang chu a sawi loh avangin. Mahse, zaninah hian a kal a kan kal ka hlen miah loh tur thisen, Krista thisen hlu lo chuan ngaihdamna reng reng a awm lo, a ti. Fiamthuin ka sawi thin, fiamthu ka ti na a ka ti tak tak. A nuihzathlak zawng chuan a nuihzatthlak thei amaherawh chu a tak tak a ni. Krista thisena i inbual fai loh chuan Pathian beram no thisen rinchhana Pathian i pan a nih loh chuan inhnim phumin baptisma chang mah la i lo chhuak leh kha ngaihdam i ni dawn chuang lo, misual huh hluam i ni ang. In nge an lo ngei deuh chuan an ngei hrim hrim tur a sawi ka ni lo va. Tin, Krista thisen avanga thiam chang i ni tih entir nan a thlawr a thlawr pawh ni mah la, Krista thisen tel lo chuan ngaihdam i ni chuang lo vanga misual huh hlep i ni tho ang. Beram no nupui neina ruai thehna a sawm in ni ve lo vang. A chhan chu maw? I sualna nangmah leh keimah a sualna min ti lungngai thin. Rawn silfai zo khawp hi Krista thisen lo chu awm lo avangin tunge ti kan tih chuan Bible-in a sawi a ni. A chiang turah ka ngai. Tin, pahnihnaah chuan Leviticus bung 17 chang 11ah khan Engatinge a nih leh thisen thisen kan tih kan tih? Krista kraws hnathawh leh a inpekna sawina tawngkam pakhat a rem ber hi thisen tih emaw kraws tih emaw a ngai tlat. Engvangin maw? Leviticus bung 17 chang 11 ah khan hei hi scientific lutuk a nia aw. Medical science atang pawn a dik an ti mithiam ten. Bible sawi a nih avangin dik tur pawh a ni reng a ni. Engtin maw? Tisa nunna chu thisenah chuan a awm si a. I awi loh chuan thih kha chu a tha hauh lo vang a, amaherawh chu zaninah hian i kut zung chal emaw ni kha rubber band in emaw han hreng ngar ngar thin teh. Naktuk i tho leh chu i mut theih palh hlauh a nih pawhin i tho leh chu i kut kha a lo duk rui ang a, thisen kal lohna chin kha chu a thi dawn a ni. Tan a ngai ang. A naupang, In lo ti tak tak ang e tih tak tak loh tur a nia. Engati nge tunah hian kan naute thenkhat ke tan a ngaih? Thisen kalna tur tihchhiat a nia tawh avangin, thisen a kal tlang lo avangin a ke te a kut te kha thenkhat chu tan a ngai thin a, thisenah hian nunna a awm tlat avang alawm. Chuvang chuan zaninah hian nunna atana inremna siamna chu thisen a ni tih Leviticus bung 17 vekah khan a sawi a, Pathian leh mihring, Pathian leh misual, sual nei lo van khawpui leh misual chenna khawvel inremna atan hian van Pathian thisen hi a buak a ngai a ni. Chu chu lo chu inremna dang a awm lo, piantharna dang a awm lo. Chu chu zaninah hian kan chhui lawk ang. Bible-ah hian Krista thisen lo lan dan hi a ngaihnawm lutuk a, naupang pawh khan in lo hriat ngai lo a ni maithei a, ngaihnawm in tih ka ring kan sawi nge aw. Zanina Krista thisen hlu kan sawi hi maw? Lal Isua lo kal hma atang daih khan khawvelah hian Pathianin mihringte tan hian buatsaih a lo tum tawh a. Genesis bung thum chang 21 kan chhiar chuan Evi leh Adama te suala an tluk a, Pathian nen an inrem leh theihna, Pathian nena an chen dun leh theihna tur atana mihring suala a tluk hnu a Pathianin a tih hmasak ber chu enge kan tih chuan savun kawr fual a siamsak a ni. Helai te hi a ngaihnawm ka ti thin a. Evilia dama ten anmahni artificial in ti mai la anmahni siam chawpin an lo inti mawi ve a. Theipui hnah an lo feng a, tikhan an buai an buai ve a, marawh chu kha theipui hnah kha chu a daih rei lo em em a, tin a mawi lo bawk a, tin a tlo lo bawk a ni. Ni lo tlang sang anga theipui hnah kha chu a rawn ro zel dawn a, chu mai ni lovin mithiam thenkhatin an sawi dan phei chuanin theipui hnah hi a thap lutuk a, chu chu underpant tel lo khan a lawngin an ha a nia, Evi kha a mawng te no ve deuh phei te ni chuan a kal thui poh leh a sen A senna mai dawn a ni, a rapthlak lutuk a, a fen kha a hrehawm em em a, chuvang chuan Pathian hmangaihna khan anmahni insiam chawp intuam hlawmna theipui hna kha a tha lo tih a hriatsak avang khan hmangaihna avangin suala a tluk hnuah thil pek hmasa ber a pe a, chu chu enge kan tih chuan savun kawr fual a pe ta a, chu savun chuan enge entir kan tih chuan savun lak a nih dawn chuan thisen a chhuah ngai. Pathian hmangaihna mihringin a dawn hmasak ber hi thisen a nia, chu chuan thuthlung thara Krista thisen chhuak tur hi a entir daih tawh hi a lo nia. Pakhat leh aw, a ngaihnawm lutuk chu. Zawhna tam tak a awm thin. Makin lo ti mai thei, tleirawl deuh te khan Bible hi lo chhiar mah teh u, a englai maw Genesis bungli kha lo chhiar u la. Zawhna tam takin nei thin tih ka hria a, kha kha chu ka rawn chhang hman lo cheu a, min zawhna hun a awm bawk lo va, a tul leh a in upa te pawh kan pastor ten an hre vek a in lo zawt ang a. Evi leh Adama te khan fapa pahnih an nei a, chu chu Bible ah Kaina leh Abela te an ni. Mak deuh chu, Kaina leh Abela te chuan Pathian hnenah khan inthawina an hlan ta a ni. Amaherawh chu a upa zawk Kaina inthawina Pathian hnena a thil hlan kha Pathianin a lawm tlat lo mai a ni. Engatinge lawm loh? A mak lutuk a chhan kha Bible-ah khanin kan hmu mai si lo a, a har ve lutuk a nia naupang tan chuan. Chuan Abel-a'n thil a rawn hlan ve a, Pathian khan a lawm a, Abel-a kha a hmangaih em em, a duh em em mai a ni. Tah chuan enge thil danglam awm ta kan tih chuan engatinge Kaina pawh khan Pathian a be ve tho a, a pawm thei lo. Kaina chuan lov atanga a thlai thar a tha tha kha Pathian hnenah a rawn hlan a, mahse Pathianin a pawm thei tlat lo, a lawm thei tlat lo. Abel-a'n enge rawn hlan ve kan tih chuan maw danglamna chhete khalai khanin danglamna i hriatthiam tur chu kan Bible Bible kan chhiar hunah Abela chuan a beram maw beram a vulh atangin a tha beram no kha a rawn hlan a, chu chu Pathianin a lawm tlat mai a, khalaia a danglamna chu maw pakhat kha chu thisen chhuak lo, thisen tel lo inthawina a nia, pakhat kha chu thisen thel a nia, kha te kha danglamna a nia, chu pawh chuan Nazareth Isua Krista thisen chhuak tur a entir daih. A kan sawi dawn chuan a rei dawn tlat. Numbers ah te a kan sawi tur a tam mai marawh chu naupang hriatthiam zawngin pakhat chauh kan sawi leh anga tleirawl deuh tan. Aigupta ram atanga Mosian Israel fate hruai chhuah dawn khan a tunlai tawngin final round ah Pharaoh-a kha an hrem ta a, luhlul ropui sia ti ro tho si te, puanga tikhanin khawihli te, tin chu mai ni lovin thim te, khatiang khan thil chi hrang hrang khan a rawn hrem a ni Pathian khan. Amaherawh chu Pharaoh thinlung a sak tlat mai a tawp khawkah chuan final round ah i ti mai ang. Fatir tihhlumna a lo thleng dawn ta a ni. Fa upa ber, chhungkua fa upa ber, hei kei pawh hi fa upa ber ka nia, ka thi dawn a ni, khami zan khan. Fa tir tih hlumna a lo kal dawn a, chutah chuan dam khaw chhuahna turin Pathianin thil pakhat a tih tir ta Mosia hnenah. A film in en chuan a khatah khan Juda kher lo pawh, Israel kher lo pawh kha dam theihna tur a awm tlat mai nia khalai kha. Enge kan tih chuan Beram in tal anga a thisen chu hmaicham ah nge ni hmaihun ah tichuan hu sawp in kawngka biang ah in lo ta tang a, chumi thisen ka hmuh chuan ka rawn kal hlen dawn cheu ni a ti ta a, kha a film in en tawh ka ring a, an chang thiam hi ka ti khawp mai a, thihna chu lo kal ta a hei. Motor ina oil a hman hlui tawh eh mobil ti mai ang oil tak dum nguk mai ang hi tikhan a rawn kal dul dul bawk a chu chuanin chhung tin mai kha a rawn fan ta a tikhan a luhna apianga fa up fa upa ber piang hmasa ber khan thi tawp tawp mai a ni. Amaherawhchu, chu thih ngei ngei na ata dam khawchhuahna atan kawngka bianga thisen in tat an hmuh khan Pathianin a kal hlen ta tlat a, chuvang chuan kal hlen kut a lo awm ta a, an dam ta a, kan kal hlenna tur kut chu Beramno chu tal a ni tawh a, thuthlung tharah sawi dawn ila naupang tan hriatthiam a har deuh hlek ang. Khami thisen pawh khan Lal Isua thisen Thih, khawvel mi zawng zawngin thil an tisual tawh vek a, Pathian ropuina an chang zo ta lo a tih kha. Pathian ropuina chang zo tawh lo ata kan damna tur atan Krista thisen chauh kha Pathianin a buatsaih dawn tih entirna a ni leh ta a ni. Engatinge thisen kher a van ngaihnawm em tiro duh tawk ang aw. Chu thisen chu zaninah hian Rinna a i dampui turin nang leh kei atan Pathianin tunah hian a luan tir ta a ni. I mitin a hmu lovang. Tunah hian chhati sen far kha hetia i feel thei tur khanin a rawn huh deuh hlup lovang. Amaherawh chu Mosia'n thlalerah rul a khaikan ang khan mihring fapa i khaikanin a awm bawk tur a ni ti a Nikodema hnena fiah taka a sawi kha. Tun Pathian nih khan Senior Department inkhawmpuiah tlungvelah i piangthar tur a ni tih kan zir a, a a tha ka ti hle mai a, han zaninah hian kan sawi nawn seng lo vang a, Nikodema hnena piantharna a sawi kha a kam hnih khat chauh kan sawi lawk teh ang. Nikodema hnena i piangthar tur a ni a tia pianthar dan kha han zawng mah rawh u kha lai Johana bung thum chang khat atanga chang 70 ah khan a buai nuai nuai mai a ni. Nikodema buai em em mai a, pianthar mamawih lawm takin kan sawi lawk ang e. Nikodema buai em em mai a buaina chhan chu maw? Mi a tar hnuin engtin nge a pian a nu puma luh leh thei ang a tia dik chiah a, i piang nawn tur a ni, born again tih kha piang nawn sawina a nih tlat avangin. Tah chuan engtinge Isuan a tih kha an bawl kual vel a ti khan Israel te zinga zirtirtu i nia chu chu i hre lo va maw? Keini chuan kan hriata chu kan sawi thin te tia, tisa a piang a piang tisa, thlarau a piang a piang thlarau a piang a piang ti thlarau te tia hriatthiam tur hi la awm lo reng reng a, kan sawi zel ang e aw. Chuan a sawi zelna ah tikhan thli khawiah nge lo kal, khawi atangin nge lo kal, khawiah nge kal dawn i hre lo, chutiang chu thlarau a piang chuan awm ang teh an ti a. Nikodama hmel kha ka mitthla ka hmuh dan chuan enga thli a a buai vek mai a ni Nikodema kha maw? Han chhiar mah rawh u piantharna lai kha in hmu mang lo ang kha lai khan. Chuan Nikodema kha a buai em em mai a ni, hei piangthar te hi kan sawi kip chiar eng emawni kual nasa lutuk a, a pawi ka ti thin a, kan vaia zaninah hian kan chan tur Lal Isuan a buatsaih chanchin tha hi mifing leh a tlem a hre thuk deuh chauh chan tur a ni lova, a mawl tawk a ni. A kan sawi lawk teh ang. Tah chuan a englai thak tak kha nge piantharna kan tih chuan Lal Isuan a thisen chhuak tur kha a rawn sawi ta a ni. Kan zir lawk ang e aw. Nikodema kha a ruai tawh mai a, enga piang nawn a, thli a, tisa a piang a piang tisa a, thlarau a piang a piang thlarau a, a buai nuai mai khalai kha bung bung 14 a bung bung thum chang 14 in chhiar thlep hma then hma lo kha chuan a buai vek Nikodema tan a chiang lo reng reng. Amaherawh chu maw Lal Isua hi chu va ngaihsanawm tak zirtirtu ropui, Rabboni ropui nge nge zirtirtu ropui a ni bawk a, Nikodema tana fiah theih ang berin tehkhin thunalh lutuk nen a rawn sawi ta a ni. Chu chu chang 14 ah kan zir lawk teng ka tihna chhan chu khatia Nikodema a buai nuai nuai a hriat thiam loh lai khan tin, Mosian thlalera rul a khaikan ang khan mihring fapa hi khaikanin a awm bawk tur a ni, an ti chiah mai a. Nikodema tan thuthlung hluia Israel fate thlalera rul chukna miina a chuka an dam dan kha a bai hat hneh lutuk, a tan a chiang lutuk. Khami an sawi tan chiah a Nikodema awm dan tur nia ka rin chu heti hian, Tin, Mosian thlalera rul a khaikan ang kha mihring fapa pa pawh i khaikanin awm bawk tur e, an ti chiah a Nikodema awm dan tur nia ka rin chu, Huh? A harh zawk mai in, Umm, ni e, rul chuk reng reng khan thi vek a maw chu Mosian darin rul lem a siam a, tichuan a en chuan dam Isuan a rawn sawi chhunzawm leh ta a, Mihring fapa i khaikan in a awm bawk tur a ni, tu pawhin amah avanga chatuana nunna an neihna turin, a ring apiangin chatuana nunna an neih theihna turin. Bung sawmparukah khawvela Bible chang mawi ber Isua rawn sawi chhunzawm ta a. Pathianin khawvel a hmangaih em em a, chutichuan a fapa mal neih chhun a pe a. Amah chu tu pawh ring apiang an boral lova chatuana nunna an neih nan tih Nikodema'n an hria kha chu a chiang lutuk tawh. La kan phuah belh hlek anga, Aw Lalpa ka chiang kuar uar mai tikhan Lal Isua Krista chu a inpe anga rul khai kan ang khan tichuan dar rul an en apianga an dam ang khan Isua Krista rin mai kha chhandamna a lo ni maw? Ring is equal to en. Te kha an ti a chiang em em mai atan khan ka lai tak kha pian tharna chu a nia tih kha tleirawl zingah chuan sawi fiah ngai ta a, zaninah hian nung thak hiah fuh ang deuh a ni tih a sawi kir vak kha a ngai lo. Thlarau Thianghlimin thisen ring chu thiam chang an ni ang, ngaihdam an ni ang a tia kha zaninah hian Krista thisen hlutna Chu thisen chu Kraws-ah Kalvari tlangah chhandamtu nak atang chuan a lo luang thla ta a. Chu chu khawvel sual thawi nan ran thisen ngai lova Krista pek, Pathian min pek chu a ni a. Chumi lo rin chu kan dam na ni tih kha piantharna chu a ni mai. Nikodema kha a piangthar ta tih Bible-ah a sawi fak lo. Amaherawhchu chu kha Johana zel kha kan chhian chuan vawi hnih a lo lang a. An man dawn khan Isua kha a ṭan tlat a, tin Josefa Arimathai khua miin a ruang a lak a, phum a dil khan Nikodema hi a lo lang leh chiah bawk a, Isua tana nun kha a pe ful ta ṭhak tih entirna a ni, a piang thar a ni. Zaninah hian unau duh tak te u, buai kan awm em? Mangang kan awm em? Sual vanga hliam tuar kan awm em? Rinhlelna thlipuiin a nuai mangang kan awm em? Aw, chu thisen mak tak maw a a luang, Kalvari a luang kha, Kalvari a chhuak kha maw? Van thlen thlenga ka hla tur chu aw thisen, thisen hlu, zaninah hian Krista thisen hlu tak chhuak chu ka tan a hlu a ni ti turin I sual silfaina leh i rinhlelhna a dam a, a reh theihna turin inngaitlawmin Krista kraws hi rawn bel rawh le. Chutah chuan a thisen avanga thiam channa i chang dawn a ni. Chu thisen chu maw a hlut em em na chu ti hian point te te kan sawi lawk teh ang, a rei loh nan. Pakhatna chuan maw thisen thianghlim a ni. Hei hi sawifiah thiam ka chak em em chu a ni. Hei vawiinah te pawh eng nge ni blood donation tih te zirlai in awm chuan ka ring, PUC ah te khawi college ah emaw tikhanin thisen kan pe a hlu lutuk, thisen hi a hlu lutuk. Amaherawh chu maw thisen pek in tuma i theih loh chang a awm tlat. Tin thisen thianghlim lo kan dawnga HIV hrik te a lo awm a, a buaithlak. Zaninah hian kan Bible chang chhiar Petera lehkhathawn pakhatna bung khat chang sawmpariat sawmpakua ah Beram no hmelhem lo leh bawlhhlawh kai lo a tih kha. Lal Isua Krista thisen hi maw thisen thianghlim hrik awm lo nang leh kei atana damna Pathian Beram no sual kai lo bawlhhlawh kai lo Beram no thisen thianghlim a ni. Hallelujah. Zaninah hian HIV hrik tum lo deuh a lo pai beidawng in awm em? Krista thisen thianghlim avang hian Lalpan damna a pek che a duh. Zaninah hian keini hi zawng thlahtu atang rengin kan chhungkua hi a bilah kan tho tawh lo in lo ti em? Genetic a ni lo hei hi. Lal Isua Krista thisen khan khang i nu leh pa, i pi leh pu atanga inthiam lohna khawp sual langsar a lo awm tawh pawhin he thisen hian dan chah thei a ni. Krista thisen hi chu maw a bawlhhlawh ve lo. Tin, mite nan pawh i hmang lo ang u. Lal Krista thisen thianghlimah chuan bawlhhlawh ber pawh silfai kan ni. Chu thisen lua silfai te chuan maw Pathian ram kan chang dawn a ni. Hallelujah! Chu thisen thianghlim chu Krista thisen hi a ni a. Zaninah hian khawvel ina a dampui tlak a thisen thianghlim, thisen tha a ni tih hi zaninah hian a pahnihna kan sawi chhunzawm nghal anga sual silfaina a nia. Tunah hian i sualna kha bet nghet hle tawh i hria nih pawhin maw a fai thei tih hi. Tunah hian a chang chuan hei kei takngial pawh hianin message te hi ka dawng leh nawlh vawiinah pawh ka dawng a, in hre dawn chuang lo a sawi pawi lo turah ka ngai a. Ka pu, ka pu, ka mangang lutuk hi a rawn ti ve leh a. Setanan damna awm tawh lo hial a hriat tir te an awm a ni. Zanin an chu chu bumna vek Krista thisenin a silh fai zawh lo engmah a awm lo. Engtin nge Kristian hlabu ah kan hmuh kha? Number 181 ah khan ka bat zawng zawng chu Isuan min tlak sak maw? Ka sualna zawng zawng te nen aman a tleng fai a han ti ve ngial ila a sap tawng hla chuanin sin had left a crimson stain a ti, stain tui ek nasa lutuk kha Krista thisen chuan a sil fai a ti a nih chu. Zaninah hian i sualna nangmah pawhin a hruk reh harsai tih kha Krista thisen hian ruai te a fai thei. Hur ngawl vei nia inhria. Hei tunlai hian number four kan tih te a tam ni e. A a veng hming chu ka sei lo vang a hmanni lawkah khawchhak lam ramri bulah rawngbawlin ka han kal a, an mang ang khawp mai number four tlawm tlawm tawh sawt zia te, a tam zia te, Aizawla lo chhuk thlak dan te a vei chuan an vei ngei mai ni e. Heng damdawi tha kan tih ang chi te phei hi chu kan sawi dan phei chuan a enge ni a ngawl vei tawh chuan dam thei tawh lo te kan han ti ngawt a. Amaherawh chu hemi tawngkam hi chu Kristian te atan chuanin sawi fimkhur chu a ngai deuhin ka hria. Ni e a tha lo lutuk. Heng addiction kan tih te hi ni e a nghet lutuk. Amaherawh chu maw zaninah hian Lal Isua Krista thisen hian a sil, F-A-I, fai thei a ni. Chu chu zaninah hian i chhawr tangkai duh chuan min an chhawr tangkai tawh lo. A, sei tur tam tak a awm a, amaherawh chu ka thinlung hneh leh thin hi a awm a. A hranpain thupuiah kan sawi hman dawn si lo va, kan sawi kawp sak hram teh ang. Tunlai hianin hman deuh YouTube, hemi YouTube awm hma a, electronic media, hemi social media chak hma a, rem leh rem lova lehkhabu te a ka lo zawn ve hram hram thin a, a bu ka hmuh chuan ka hmaih lo maw? The Cross and the Switchblade tih te, tin ah enge ni The Lonely Now tih te, hring lang tlangah tih te tikhan a rawn let chhuak a, khawvela sual nghet ber Zing a ngaih theih tur a hming Nicky Cruz a chanchin heng te hian Lal Isua thisen hlut zia leh chak zia hi Cross thisen in mi chak lo ber maw huai ber ah a chantir thei han tih te hi a dik a ni. Engtin maw a kan sawi dawn ami? Ka sawi chuan ka tui mah mah thin a. New York khawpui Police pawhin a ti ngei nan hriat lo khawp a mi sehhel leh rilru luh lul Kan sawi fiam thu thin anga Proxyvon duplicate leh heng laia a nge ni a genuine vak lo damdawi kan hmuh ang ni lo USA ah chutah pawh khawpui lian leh khawpui ropui ber New York City ah hetah Puerto Rican mi ni chung khanin i New York ah a u Frank a hnenah a lut thla a a luh thlakna chhan pawh eng dang ni lovin A nu hi spiritualist an ti, ramhuai lam be chi hi an nia. A nu phei chuan Nicky Cruz hi a sual lutuk tih ngaihna a awm lo a, chuvang chuan ramhuai te tiin a ko ringawt. A tap ngai lo, a rilru hi enge ni a tui ral ngai lo. A naupan lai tangin an sawi sak hrep pawn a tap ngai lo an ti tawp, ama insawi dan a ni. Chuan chu a u Frank a hnenah a luk chhuk thla a, ze in ang sa in ang an tia tikhan a kal zel a, a huaisen leh engmah pawisak a neih loh luat tuk a leiah gang rual mau mau pawl a va zawm pawhin rei lo te ah President a tling thuai an contest in a huai huai khami mau mau pawl a a luh dawn zan a an admission tih dan te a rap thlak asin chemte in an han vawm a tikhan khami kha hlauh miah lo tur te ania a pal tlang vek. Chuan, tikhan ama insawi danin mi an pawng sual, a hobby te kha rap thlak asin a nuam tih zawng chu pawisa ngah hmel deuh, pa hausa deuh dul kiar lam, beer um hawnna leh thir kawm leh chemte remchanga an dul han vih pawp a, thisen, mihring thisen lumin a kut a rawn chik te kha nuam a ti tlat. A rap thlak asin. Kan veng keite intipa deuh thenkhat hi chuan thisuk te hian nei a buaithlak. Zaninah hian chutiang khawpa sehhel chu amah hi ka sawi duhna chhan chu maw? Ti ngeina an hre lo a, a chhungten ti ngeina an hre lo va, khawvela sorkar chak America ram pulit pawhin ti ngeina an hre lo a. Mahse, Pastor David Wilkerson-a'n Krista thisen hian Lal Isua hmangaihna hian a hneh thei ang tih hi a ring tlat. A va kal a, Nicky Cruz, Lal Isuan a hmangaih che, a dang a sawi thei lo. In la hria ang tiro. In chhiar thin ang tiro. Vawikhat phei chu Nicky Isuan a hmangaih che rawn tih kha a ning lutuk a, amah khan eng emaw ni thawktu awm a, hmangaihtu nei lo nia in hria, mahse hmangaihtu chanchin an ngaihthlak khan eng emaw tak khan a thinlung a awm a, tlawm dawn a inhriat avang khan a duh miah lo. Pastor, vawikhat mah rawn sawi tawh suh. Mahse, Wilkerson-a'n hmangaihna in mi tir lui a ni, Krista hmangaihna chuan mi tir lui a ni, a ti a ni ve in ka hria. A rawn kal leh a, Nicky Cruz, Lal Isuan a hmangaih che. Pastor, pen khat pawh rawn pen tawh suh, i rawn pen leh chuan ka chan sawm ang che i hre em? Chuta Nick eh Wilkerson a sawi chu, Nicky, ka taksa hi chan sawm vek mah la maw? A peng bung hrang hrang i an phut eih eih chhung chuan Nicky chuan a hmangaih che an ti sup sup tho vang a la ti ṭalh. A hrat ve hrim hrim. Amaherawhchu chu zanin hian a tawi zawngin sawi ang aw. Tah chuan sermon pawh ngaithla mumal lo, camping chu sawi loh. Maw? Krista thisen thil ti theihna hian Nicky Cruz a an bei tak tak mai a. Ka sualna zawng zawng te nen a tleng fai ang maw? Helaia sual bet nghet tlat stain thir tui ek bet nghet lutuk anga nge ni bet tawh kha? Tunge Isua chu amah a ngaihtuah tan ta tlat a, zanah a mu te an harh hlawl a hlauh neih a duh lo. Bang lehlam lehlam awm lo, bavawn chhan tur awm lo, mampul inkar a tla vawng vawng ang te an a inhria a, chutah chuan Isua hre chhuak leh thin. A tawpah chuan a tang zo ta ngang lo va, Nicky Cruz, khawvela misual tawrawt, luhlul, tin, ruihtheih thil damdawi chi hrang hrangin a thisen a fan tawh kha Nicky Cruz hi a dam tlat. Hallelujah! Engvangin maw Krista thisen hlu tak chhuak kha a tan a hlu tlat? Hlauhna leh rinhlelhna ta chu a thlarau a chawl ta tlat. I nawi lo maw? Google ah tikhan YouTube ah en ro Mizo tawng pawn tunah hian ka ngaithla nawn leh thin a, mak lutuk chuti khawpa rilru seh hel kha. Nicky Cruz an testimony a sawi hian a kut lehlamin microphone an dawm thin a, a tap reng ringawt tawh mai a ni. A va chak em maw? A a hmangaihna Pathian thisen thil tih theihna hi a va chak em? Ama tawngkam ka thinlung khawi em em chu ti hian a ti. Pastor Wilkerson-a kha chemte nen, silai nen rawn thawk sela Nicky Cruz-a hi ka tlawm ngai lo vang. Amaherawh chu ka buan thiam loh Pathian hmangaihna hmanrua a rawn keng a ka tang zo ngang lo a ni a ti. Zaninah hian nu leh pa hlau tawh lo khawp a pa in awm em ni e i pa khawp mai. A tha zawng ai hman phei chuan ka ngaisang khawp che tlangval. Zaninah hian JAC pawh engah mah a ngai lo khawp a pa deuh in awm em? Ni e, i pa na zawnah kha chuan i ngaihsan awm khawp. Ni e, mihring i nia. Huaisen takin ding zel rawh. Amaherawh chu maw i nu te, kan khawtlang hruaitu te, kan sorkar excise department te, Kan police te, kan kohhran ruaitu te hmaah hian i tlawm lo a nih khan ka dem lo che. A chhan chu mihring ve tho kan ni. Zaninah hian Upa Ngurthan Tluanga thusei pawh hi engah mah i ngai lo a nih pawhin ka dem lo che. Nangmah ang tho a misual kha ka ni. Mi zah lem suh. Amah erawh chu maw a zan hnihna zana kan sawi. I Pathian tawk tur erawh chuan khawngaih takin inpeih hram teh tih erawh hi chu hei chauh hi chu lo ngaihtuah teh. I thih hnuah khan maw i tawp hlen dawn lova rorelna a awm ang a, chutah chuan tuna i ngam em em ho kha ni tawh lovin lei leh van lal hma i ding tawh dawn a ni. Chumi hunah chuan thisen kai chiah thiam changin an awm dawn. Hrem lova chhuak tur chu maw Krista thisen kai chauh kha hrem lovin an chhuak dawn. Chuvang chuan thu chu thisen luia ka inbual chuan ka sual a tleng fai ang tiin zaninah hian mipui hmaah i tlawm lo a nih pawhin Pathian hmaah hian lo tlawm hram ang che. Thuhriltu chak lo tak leh ngaihsanawm lo tak Upa Ngura thusawi a nih avanga i ring lo a nih pawhin ka dem lo che a ni e, a pawi ka ti lo. Amaherawh chu Bible-in a sawi che hi maw zaninah tun YouTube-ah ni lovin i awmna hmunah chhiar la, Pathian hmangaihna thuchah erawh kha chu lo pawm hram ang che. A chhan chu maw thisen chhuah lovin ngaihdamna i hmu dawn lo. Bible hian a ti tlat. Upa Ngura te hi chu nakinah mihring a nia thi dawn. Amaherawhchu Bible thu hi chu a nung reng ang a, rorelna nia i din hunah phei chuan thisen hlut zia kha i hre tul tul dawn. Chuvang chuan a hun lai hian he thisen lui he thisen lui a inbual Krista thisen hlu a tlan ni turin unau duh tak ka sawm che a ni. Tunah hian Kristian hmingpu thlamuang chuang si lo a a nge ni a langah chuan Kohhran a rawn bawl smart tak amaherawhchu thlamuanna nei si loin awm pawhin Chanvo leh Sunday School zirtirtu leh Kohhran hruaitute tha taka biak phena thlamuan lo rukna i neih hrufai turin Krista thisen-ah rawn inbual ang che. Chu chu zaninah hian Krista thisen hlu hlutna chu a ni. Krista thisen hi zaninah hian a tling lo tih te hi a point te kan ti viau na, point point pawh a awm tawh lo ti mai ang, ka duh en a rei tawh. Krista thisen hlu a tling lo tih te hi sawi zui hi ka chak a. Lockdown lai khan Chanmari Biakinn atangin Live Cross Crusade ah Pathian hmangaihna tarlanna Cross tih ka sawi a, ka thinlung thar la reh thei lo a awm a, kan sawi nawn teh ang. Ente Kalvari tlang chungah thukna puite a keh chhia maw? Pathian hmangaihna khua te a puak dar a va tih zia. Thuthlung thar a Krista hmangaihna Kraws a pua keh hma, a taka beram no thisen a luan chhuah hma khan maw? Pathian hian khawvel hi a lo buaipui nasa lutuk a, Abrahama atangin ran thisen hmang ten van kawngka kan luh leh theihna turin a hmangaihna lipui kha tikhan a inkhuap a, a tling pum mai a. Amaherawhchu chu khawvel tan hian chu chu a tling zo thei si lova, A hmangaih Israel te khan an hrethiam thei si lo va, an hawisan leh thin a. Amaherawhchu Krista lo chhuk thla ta a, Pathian Fapa mal neih chhun kha. Chutah chuan Kraws-ah amah ngei inpein, a hai a hai rual lo turin, a taka kan dampui nghal vawng vawng theihna turin a nak atangin thisen leh tui lo luang chhuak a. Chu chu hla phuahtu ten mawi em emin, Ente Kalvari tlang chungah thukna puite kehchhia, Pathian hmangaihna khua te a puak dar a va tih zia, Pathian hmangaihna balloon lian pui a infun lung mai, chemte a kan han vit pawp a a rawn baw hawk hawk ang hian Kraws atangin Pathian hmangaihna thisen khawvel damna tur chu a rawn luang chhuak ta a, Kalvari tlang atangin Palestina dung leh vangah chutah pawh duh tawk lovin Europe-ah Chu mai duh tawk lovin Wales ram atangin tuipui ralah Mizoramah te rawn luang lut a, misual thinlungah a rawn luang lut a, kan dam ta ni hi. Sual silfai zawh loh kha a rawn silfai ta a, Nicky Cruz a te leh Cruz lova te, helaia misual dum ber pawh kha kan lo var ta a ni. Chu thisen hnathawh chu i la experience lo a nih chuan zaninah hian a taka dawng turin lo inbuatsaih ang che. A va pawimawh em? Aw thisen, thisen hlu, van kawng min hawn saktu kan ti ve thei dawn lawm ni? Bible-ah hian sual rapthlak ber chu Hebrai bung sawm chang 24 ah Pathian Fapa rap bet a, thuthlung thisen, Lal Isua thisen thil naran thalai hriatthiam zawkin common thing a ti. Lal Isua Kraws a a tuarna kha maw thisen chhuak kha thil na ran tute thisen chhuak ang emaw leka ngai te tan engtinge tih kha Pathian Fapa thisen Rabeta thuthlung thisen amah tih thianghlimna chu thil na ran a ruat a, khawngaihna thlarau tivuitu chu chumi ai chuan engtia hremna nasa zawk nge tuar tlak a ruat tur nia inngaih Zaninah hian khawngaih takin thil na ranah lo ngai lul suh. He thisen, Krista thisen hlu hi i damna tur, van kawngka kawngkhar mawi kan hawnna tur chahbi pawimawh ber a ni. Chuvang chuan chu thisen a inbual tur chuan Krista thisen hlu tak chhuak chu ka tan a hlu a ni kan tih ve theihna turin zaninah hian Rawngbawltu senior tak te pawh kan la kal pel lovin ka ring. He thisen hlutna hi hre thar leh ila, min tih chak, intih chak na hmanrua ah kan Kohhran nun hi tla hniam viau a kan hria nih pawhin min ti harh tu atan thusawi ring tak emaw, thil mak dangdai tak emaw ni lovin Krista thisen hlu hi a pawimawh ber tih zaninah Kan sawi duh a ni. Chu thisen kai chu Kalhlen kut beram no kawngka bianga Pathianin a hmu ang khan. Heti hian ni e, a hmingin Kohhran Upa, Speaker te ka ni a, ka va la sual tak em! Amaherawhchu, Lalpa rorelna thut phah hma ka din hunah khian ka rin Krista thisen hian thiam min chantir dawn a ni. Chu thisen chu ka tan hlu a ni, i ti ve dawn lawm ni? Krista thisen hlu tak chhuak chu ka tan a hlu a ni. Hlauhna leh rinhlelhna ata ka thlarau a chawl ta lo ti ang che. Lalpana thu kan za tan mal min sawmsak rawh se. Amen.